luminous inverter solar inverter ani ta NXG 1450 hi model number ani ta chuan hei hi sine wave inverter ani bawk ta ni chuan in hei a chhiat chhana chu battery han connect point in a current zong pawh ni se engmah display hian a rawn lang thei lo a ngawi mak mai ni fuse chat engmah pawh awm si lovin MOSFET pawh engmah che chuang lova te a ngawi mak top ber ngot mai ni chu chu kan siam dawn ani ti hianin a chhiat dana hi chu tunah hianin 12 volt ka pe lu ta chuan he light hi negative ani ta hi positive alo nia kan chep lok angai ti hian a chhiat dan chu hei battery negative ka ti ta hi positive line tur kha lo ni ta tunen hi ka on ta hei 12 volt chu tan na ron kal ta chuan he la hianin resistance a hianin SMD resistance a hianin 100 in ziak awm ta ni hela hianin hei hi lampang a hianin ka te dan hi a hlalu a te lu tuka sin lu tuka a circuit board atang khan in siam len thia thun in khoi khuna khan in thei mai tur angai la hela hianin SMD ohms kha awm ta he lampang hi 12 volt positive lu na ni ta chuan he lampang a hian 12 volt hi ron chuak thei ta lo ni he 2 volt vel chia 2 volt vel chia a lut ta a ron chuak ta he hianin a on zo lo ni ti chuan hemi hi a chhiat chhana chu he ti la hian tai auto ta boka battery kan disconnect le lokanga battery hi a continuity line ka te hianin helai mi hi he ka thak to na ni ta tha in helai da oti hei hi a in vu ala ya kha ni ta hei in position zong pona kal ta ni hei hi chhia ti na ni ta ni hemi chhia hianin he lai 10 ohms resistance hi ava block ta chuwang chuanin henglai heti circuit om chung po khanin han te ila a ri ve ta ni ti hian position le lampang zong chau hian a ri thei tur ani lai khan le lampang khan a ri ton ta ni a hebi ka thak ma chuan tura hian hei lai hianin 12 volt ron kal lo ta boka chuwang chuanin SMD resistance a hian 10 ohms ka nei lo wangin hemi carbon film resistance pa ngai hi uk dum hi hei hianin ka thak dawn ta ni chuanin ti ten ka ul koma hi tia voi ti hian SMD thil te thama chuan hete ti mai hianin vo nuam zawka khanin kan vo lok chinanga inverter siam thiam tak tak tur hi chuanin DC le AC na thaw dan awm zia hriat te frequency na thaw dan awm zia te hriat angai a tin ampere le voltage ni phung te pawh hriat angai ni ti lo chuanin siam thiam a har em ani kan ti tlapala a te lu tuka chuanin tareng ka zo char dawn ani a resistance awm sa hi a chhia ni tho boka ti hianin a charna a di a lo man nghena na pai chuang lovin ka charna an top mai dawn ni ohms line ani thowa khan ka vo zo ta ti khanin 12 volt hi kan pe lenga aron
ingang taking ya rodom kan ngai thleng buzzer poron ri thei to ni chuanin a display line he kan bu le lokanga ti zo han kan da dei me nge thil danga dai pel hlom deuh hlek sia chuan 12 volt ka pelu to na display poron eng tawa wa mai hei khanin a mo se tho he nan la thok thaim ala thave kem ti kha kan test le lok don ani hian hi DC motor hei hi englawa mi cordless steel motor ang ho po kha man theita di cordless steel lithium battery mang ho motor kha mang mai je lai DC ni ta heti lai hi AC positive le negative ni kop line ron chu na ni ta helai hi chon a khur tur ani vir lovin maro chu tu na hianin positive lam le negative lam an ron chuak kim than ti kan net chin pat don ani chuan motor line khat negative hi battery negative a ko connect ta chuan heta hianin ting ka ti don ani chuan tuna kan test tur ber chui minus line chu tlang sa to a helam hit singa hian positive signal hi ron chuak em ti kan en don ani 12 volt ka pelu ta aron vir zok the helam panga hianin positive chu chuak tha ti na ni ta a helam pang hi kan ti leng battery ka on lenga chuan inverter switch tu na han ka het le to na ni a tha kha po hei hi transformer a hei mi hi transformer kan connect phota chuan he ti lai hianin feedback transformer atanga feedback ron pe tu kha kan connect khuna chau tu na mi kha chu a vir tlang thei don chau ni tu chuan overload signal kha aron eng ta zela overload false dik lo kha signal ron pek zela wa in motor kha a vir rei thei lo ta ni chuan positive chu tan hen ron chuak thave ve to hemi line le lam han positive signal hi ron chuak thave ve to ti chianga chu wan chuanin positive lama hianin positive lama hian ka chep ve lenga chuan motor a hianin positive charge chu lu direct ve le ta thunga khanin helama hian negative signal a chuak thaim ti kan test ve leng battery ka on le ta chuan a vir tha tuna mi po kha negative a chuak tha a vir theya helama hian a chuak tha ve le em ti kan en le don ni ka che na hi alo lang lo deuh hleka deuh hlek khan hi ta hian ka che pa chuanin switch ka on le don ani inverter switch kha motor a ron vir le ta ni chuanin helai po hianin negative charge kha negative signal kha ron chuak tha ti a chiang le ta bawk ani a tha ta vek ti a chiang ta maro chu chian le zol nan tu nei chuanin heta hian positive le negative ni ko heta po positive le negative ni ko signal kha ron chuak ve ve ti a chiang ta chuanin vir lovin na khur to don ni a chan chu charge in ko kha alternating current na tho ang chi khan positive le negative charge kha hrui khata khan a le lam khan kal ko ve ve ta kha khan DC motor dia hi DC motor hi vir thei tho lovin a khur don ani chu khanin battery ka on le a
inverter switch ka on leng aron vibrate zok ka on thaliang battery ka on le a kha aron vibrate zok a tha ti chiang ani hei chu vibrate rei deuh hlek le rei lo deuh hlek chi te pon om ve a tikha chuanin a fit ngam tina ni ta ni a inverter a hianin kan fit chinang hei hi transformer atanga e signal ron pelet tu kha ani ta hemi hi kan vuah lo chuanin overload kha ati ngal zel na chan pakhat kha ni ta ni overload ati zel na chan hi chi hrang tam tak a awm a helam output man wang pawh chaw lo pa khan ama circuit om dan system dik lo wang khanin overload hi aron om ve thin hrim hrim ani chu hei he ta hianin connect anga kha lai mi line ni hi chu te zok na na kan ti mai mai nge khanin 12 negative kan chip lok anga hi positive afan hi kan connect ve re reng nge he ho hi connect kim lo chuanin overload kha ron pe ol tho boka chu wang chuanin hemi transformer line ho hi primary coil line ho hi ka connect ka som ta vek boka ti chuan hei hi ka test ve le re reng nge chian nan khanin hei hi ka on chin don ani hei tan DC motor kha om ta hei hi ver lo na vibrate chur chur to don ni alternating current ani to wang ani to tin DC le positive le negative ni kop charge kha alu to wangin vir thei lovin ti hera khur ta ni transformer line a hian light kan fit tel chin lok ange switch on thalenga hela hianin r bulb fo ka ta kan on chin ange ron enge a char zong hi kan test ve lenga tuna hianin hi solar inverter kan ho khania 11 volt battery solar kal lova solar hi chu ka connect ri lova zana ka sewa wangin aro chuna kina transformer hmangin ka connect chin tho don ani volt ani somni pasari pe chuak mek ani ni battery volt 11.20 a charge lampang kan te sang ten current ka ona relay ron on track ai 14 volt 14.38 volt ron luta battery charge sa
battery charge kha ai 15 ampere on charge khai 5 6 ampere at tha sup zela charging 14.49 a charge po kal thakop mai ka battery hi ampere hiam thama wangin fan vir khop hianin a charge na ri tlat lo mai a tin ala lum heat sing ala lum lo bok nen hi chu automatic ron vir tur mai tur khani ta ni a heat sensor hela thange thalo kan dep salok chin teng aron vir ta chi mai heat sensor le helai transistor afan control tu transistor kha khu ti lai bula te khon awa ala thave ve ti na ni pokani hi chu dai khona ron vir top mai do na fan ala vir thakop mai a vir ron top tai battery volt zat hi kan en le lok phatang current volt zat hi somthum 14.49 charge full to nge to lo en chin lokang power server charge 0 ampere ni a o charge full en ti to ni charge full ron ti to a charge ampere po 0 om toy kha chuanin a backup zong le a charge zong po tha ti kan chiang to ta engho hi kan kil fel fai to don ani a micro IC ni ta hemi chhia hianin e aron effect vek boka chuan he tilai diode hi a chhe bok ani chuan he tilai hianin 10 ohms resistance a hi a chhe bok ani hi kan thlak kha ni ta a ka siam zawa hei chuanin battery kan connect anga pit wang to fan poron cheta ta display po eng tha a chuanin kan on chhin ange light hi lo het lo ni hei ar bulb kha chi a hei kan off le lok a tha a volzani somni paruka pe chuaka a charge lampang hi kan on ve le lok ange relay power on tha current a lut tha charge ampere po kal tha 6 ampere le lama kha charge pa khang la ala kal na lo de charge ampere po ron kal thai ka battery he chhede ule ka a full zum zel te nei a charge ampere po akal thlem chak khop mai a full le trek to ni tian charge ampere kal tha
He backup lampang zo ni ta R bulb ani hei 15 ampere 14 ampere vel load mek ani thai solar po tha a PV solar solar point ona 1.9 ampere in a charge mek a